Aw le ngaithlatute chibai leh vek u le. Ka thawnthu chhiar in lo ngaihthlak avangin a hmasain lawmthu ka hrilh cheu a. Ka channel hi la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve ula. Ka channel a thawnthu te hi min lo like sak a, comment te min lo pek sak tur leh inremchan dan anga min lo share kual sak leh zel turin ka ngenin ka sawm cheu a ni. Hmanlai hian ram hla taka Lalram pakhatah chuan Lalfapa hmeltha tak Karwina chu a awm a. Karwina chu mi danglam bik tak niin a mit chuan mi pangngai ten an hmuh ve theih loh thil mak danglam tak tak te a hmu thin a. Amaherawh chu Chu a theihna danglam bik avang chuan mite chuan a bula awm an hrehin an ṭih phah tlat mai a, pangngai lohna a neihah an ngai tlat mai a ni. Vawikhat pawh Karuina chuan Fairy te tak teh teh te hmuhin a lo infiampui mek a. Chu chu nula pahnihte chuan hmuhin a thil hmuh chu an hmuh ve si loh avangin car uina awm dan chu mak an ti hle a. Pakhat zawk chuan, Enteh thiannu, Lal fapa car uina awm dan chu mak i ti ve em? a han ti a. A thiannu chuan, Hmu em aw le? A suangtuahna ramah a cheng leh tawh ni dawn chu a lo ti a. Pakhat zawk chuan thil mak danglam tak a hmu thin nge ni anga rilru lamah chian lohna a nei zawk nge hriat pawh a ni lo ve a lo ti ve leh a. A thiannu chuan chu chu tuin nge hre bik ang? Eng pawh chu ni se a bul hnaiah kal miah lo ila a tha ni mai. Chuti lo chu thil at thlak tak tiin min lo ti na palh mai ang tiin a lo sawi ve leh bawk a. Karwina chuan miten chutianga a chungchang an sawi thin chu a hre ve vek thin a, mahse engah mah a ngai duh lem lo va. Amah chauh chuan a khawvel mak takah chuan a hlim tawk ve em em mai a ni. Thlasik a lo thlen chuan ni dang ang bawkin Lal fapa Karwina chu lui kamah kalin phenglawng chu a han tum leh hlarh hlarh a. A phenglawng tum ri mawi tak chu a bul hnai mai a lo awm. Vur ram thlarau nula chuan lo hriain a rawn pan hnai a. Lal fapa kar uina hnenah chuan i phenglawng tum ri chu a mawi kher mai a rawn ti a. Lal fapa kar uina chuan mawi i lo tih vangin ka lawm hle mai tiin a lo chhang a. Thlarau nula chuan mak tih hmel tak hian min hmu thei elaw a han ti a. Lal fapa Carwin-a chuan, Nangmah chauh ni lovin, thlarau dangte pawh ka hmu thei alawm, tiin a lo chhang a. Thlarau nula chuan, Chutiang theihna danglam bik nei tur chuan Pathian duhsakna dawngtu i nih chu, tiin Carwin-a hnenah chuan a sawi a. Lal fapa Carwin-a chuan, I ngaih ang chuan ka bul vel ami te pawh hian ngai ve se ka ti hle mai tiin a lo chhang a. Thlarau nula chuan mite chuan engtin nge an tih thin che ka hre chiah lo nain i chunga thil thleng chu pawi ka tihpui hle mai che tiin Carwin-a hnenah chuan a sawi leh a. Lal fapa Carwin-a chuan kan pahnih hian kan dinhmun a inang hle tih ka hria a, chuvangin ka phenglawng tum ri hian a tihhlim deuh che beiseiin i tan ka lo tum thin a ni, a ti a. Thlarau nula chuan ka tan hian phenglawng i lo tum thin a maw? tiin mak ti hmel takin a lo zawt a. Lal fapa Carwin-a chuan aw ni e. Sik leh sa i thlak danglam lai te kha ka lo thlir reng thin che lawm. Thlarau dangte chu tha taka dawnsawn an nih laiin nang erawh chu an vaiin an haw vek che ni tih ka hria ni, a ti a. Thlarau nula chuan, Ni e, a dik alawm. Thenkhat phei chuan min ngaina lo mai ni lovin awm ve lo tawp turin min duh zawk a ni, tiin lungngai takin a sawi a. Lal fapa Karwina chuan chu thlarau nula chu a lungngai hle ni tih hriain tihhlim dan tur a ngaihtuah a, Han en ve mah teh, i thil siam mawizia te hi han thlir kual ve ta che. Anni chuan i hlutna hi an la hrethiam lo mai mai a ni. Chu bakah thlasik khawvawt tak hian mite chu a inhnaih zual tir zawk asin tiin thlarau nula hnenah chuan a sawi a. Lal fapa kar uina thusawi chuan thlarau nula chu a tihlim ve ta deuh va. Kar uina hnenah chuan midangte tihhlim dan i thiam hle mai. Ei ra i ka nia. Chuan, Tunge nih ve? tiin a zawt a. Chutiang chuan an pahnih chuan rilru inpawh takin, hlim takin an titi dun a. An hriat loh karah chuan zawi zawiin an lo inhmangaih tawn ta a. Rei lo teh emaw an tih laiin thlasik hun chu a lo liam dawn ta der mai a. Mahse, thlasik thlarau nula chuan Lal fapa kar uina bula awm chu a la thlak hlel em avangin kalbo chu a hreh em em a. Chuvangin, chulai hmunah chuan thlasik hun chu a pawt sei zel a. Chu chu mite chuan hrehawm an tiin mak an ti em em a. Pa pakhat chuan, Engati nge kumin thlasik chu a rei em em mai le? tiin a bula mite hnenah chuan a sawi a. Nu pakhat chuan, Kan eitur khawl sa te pawh kan ei zo mai dawn alawm. Hetiang zel hi nih chuan ei tur kan nei lo mai dawn a nih hi, tiin a lo sawi ve bawk a. Khaw vawt lutuk avang chuan mitin chu an mang ang tawh hle a ni. Chu chu a lo hriat chuan Vur Lalnu chu a thinrim ta hle a, amah ngei chu ei rai zawng tur chuan a kal ta a. Lal fapa kar uina leh vur thlarau nula hlim taka an lo infiam mek lai chuan an hmaah chuan a va inlan thut a. Vur thlarau nula hnenah chuan Tlasik hun chu a zo tawh si a, engvangin nge tun thleng pawhin i lo la kir loh? I chet dan a thlak tak avang hian heng lai vela mite hian nasa takin an tuar a ni tih hi i hre lo em ni? tiin thinrim takin a sawi ta a. Ei rai chuan, Ka Lalnu, thil dang vang a ni lo ve. Lal fapa kar uina bulah hian rei lo te tal awm rih ka chak em a tin ni, tiin a lo chhang a. Vur Lalnu chuan, In vai hian mihringte nena inngaizawng lo turin ka hrilh cheu a ni lawm ni? Mahse nang hian ka dan siam chu i pal zut a nih hi. Chuvangin, ka hrem ngei dawn che ni. Tun atang chuan helai hmun ei kal hi phal a ni tawh ngai lovang tih a sawiin vur tlang chhungah eirai chu a tan tir a, chulai hmun atang chuan a kal bopui ta a ni. Lal fapa kar uina chuan eirai chu zawn duh hle mah se zawn ngaihna a hre si lova, a lungngai ta hle mai a. Chutih lai chuan a bula pangpar feiri lo thlawk chu a hmu ta thut a, a hnenah chuan Eira-i a zawn hmuh theih dan tur chu a zawt ta a. Pangpar feiri chuan, Thil awmze nei lo a ni i buaipui ni, Eirai chu lo zawng hmu teh reng pawh ni la, vur lalnu hi a strict lutuk a, Chuvangin, i kal bopui hi a remti ngai chuang lovang, tiin a lo chhang a. Lal fapa kar uina chuan, Mahse, beiseina chhete chauh pawh a awm chhung chuan engvang pawhin ka tum chhin tho tho dawn a ni, a ti a. Pangpar Fairy chuan, Lal fapa kar uina chu a beidawng duh dawn lo a ni tih hriain, ei rai a zawnna tur hmun chu a hrilh ta a. Heta tang hian i kal chhuak ang a, lui pakhat i pal tlang hnuah vur tlang i han thleng ang a. Chu vur tlang chhipah chuan vur lalnu chu a cheng a ni. Mahse, a kalkawng chu a harsain a hlauhawm lutuk a, chuvangin i fimkhur viau dawn nia, a ti a. Lal fapa Karuina chuan pangpar fairy chu lawmthu a hrilh hnuin ei rai zawng tur chuan a kal chhuak ta nghal a. Ni tam tak chawl miah lova a kal char char hnuin a tawp a tawpah chuan vur lalnu kulh chu a thleng thei ta a. A chhungah chuan a lut ta nghal a. Vur lalnu inkar uina a lo hmuh chuan a lo thinrim em em a. Nang hi, engtin nge hetah hian i lo kal ngam zawk? a lo ti tun tun a. Lal fapa kar uina chuan, Vur Lalnu, khawngaih takin ei rai nena kan awm dun hi min rem tih sak hram mai rawh. Ka thinlung zawng zawngin ei rai hi ka hmangaih a ni, a ti a. Vur Lalnu chuan, A nih te chuan, i hmangaihna hmang chuan chhan chhuak la a ni mai alawm, tih a sawiin Vur tlang chhunga awm ei rai chu kar uina hmaah chuan a dah ta a. Kar uina chuan a theih tawpin vur tlang chu tihchhiat a han tum a. Amaherawh chu ban thi zawih zawih khawpa a beih hnu pawhin vur tlang chu a la khi eih lo va. Mahse, Karuina chu beidawng duh lovin a hmangaih chu chhan chhuah ngei tumin. Nasa takin a la bei chang chang a. Mak deuh maiin a bana thisen chu vur tlangah chuan far thlain chu chuan vur chu a ti tui ta a. Chu chu a hmuh chuan kar uina chuan mak a ti hle a. Ka thisen hian vur hi a ti tui thei tihna a ni maw? tiin mak ti takin a tawng chhuak a. Hmanhmawh takin vur tlang chu a va kuah ta nghal a. A thisen leh a taksa lumna chuan zawi zawiin vur tlang chu a tih tui belh zel a. Vur chu a vawh em avangin a taksa te chu a khawng lek lek tawh a, a khur nasa em em a. Mahse, a la thlah duh chuang miah lo va. A beidawn duh loh avang chuan vur tlang chu lo tui ral zovin eirai chu a lo zalen ta a. An pahnih chuan hlim takin an inkuah dun ta vawng vawng mai a ni. Vur Lalnu chuan kar uina hnenah chuan, I luhlulin i chhel hle mai maw? Amaherawh chu hetianga eirai siamtu hi keimah ka ni a, helai hmun hi chhuahsan a duh nih chuan a power hi min pe let tur a ni. Chuan min ran ve mai a lo ni leh tawh ang. Chutih hunah chuan pitar hmelchhe takah a chang dawn a ni, tiin a sawi ta a. Vur Lalnu thusawi an hriat chuan Eijai leh Lalfapa Karwina chu an phu zawk a. Karwina chuan, Eijai hi ka hmangaih em em a, mahse keimah vanga chutiang ema a inhlan chu ka remti lo a ni, a lo ti a. Eijai chuan, I bula ka awm theihna nih dawn phawt chuan thil engkim hi kalsan ka duh zawk a ni. Nangman pawi i ti te nih loh chuan Peter hmelchhe takah pawh chang dawn mah ila, i kianga ka awm theihna a nih phawt chuan chu pawh chu pawi ka ti lo a ni, tiin a sawi ta a. Lal fapa Carwin-a chuan, Eira, eng dinhmunah pawh ding la, ka kalsan ngai lo vang che, tiin a lo chhang a. Vur Lalnu hnenah chuan, Kan pahnih hian kan awm dun theihna tur a nih dawn phawt chuan thil engkim chu kan pawm vek a ni, tiin a sawi ta a. Vur Lalnu chuan, Aw le, in duh ang ngei chuan ni rawh se, tih pahin Eirai chu pitar hmelchhe takah a chantir ta a. Tunah ka rilru ka thlak leh hma hian helai hmun atang hian chhuak vat rawh u, a ti a. Carwin-a chuan Eirai kutah chuan nghet taka chelin Vur Lalnu in atang chuan a tlan chhuah pui ta a. Hmun him an thlen hnu chuan an pahnih chuan an han ding a. Carwin-a chuan Eirai hnenah chuan, Tun atang chuan ka lak atang hian tuman an la bo leh tawh ngai lovang che, tiin a sawi a. Tichuan, Eirai chu duat takin a fawp ta a. Chu veleh chuan mak deuh maiin a hmaa a lan dan ang chiah khan Eirai chu nula hmeltha takah a lo chang leh ta a. Chu chuan an pahnih chuan a thawngin an hlim dun hle a ni. Chutih lai chuan thawk leh khatah an bulah chuan Vur Lalnu chu a lo lang leh thut a. Ka lawmpui hle mai che u. Tunah chuan chona chu in paltlang ta e. Khang thil zawng zawng ka tih te kha Ei rai hi i hmangaih tak zet em tih ka hriat duh vang a ni. Tun atang chuan ka en zui reng che in mal ka sawm zel dawn che a, mahse nang hian ei rai hi i phatsan a nih vaih chuan ka hrem ngei ngei dawn che ni tiin Carwin-a hnenah chuan a sawi ta a. Carwin-a chuan, Ka lawm lutuk e. Ei rai hi hmangaih takin ka enkawl ang a, khawvela hmeichhe hlim berah ka siam ngei ngei ang tih ka tiam a che, tiin a lo chhang a. Ei rai pawh chuan Vur Lalnu chu lawmthu a hrilh ve bawk a. Chumi hnu chuan Vur Lalnu chu a kulh lam panin lungawi takin a kir leh ta a. Tichuan, Lal fapa Karwina leh Ei rai chu An tam chhungin hlim tak leh in hmangaih takin an cheng dun ta a ni.